Awle thlirtute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan khawvela thil thleng hrang hrang te ka rawn tarlang dawn a ni. Pakhatnaah chuan Mary Ann Bevan. Mary hi kum 1974 ah a piang a. Amah hi nurse niin kum 1993 ah Thomas Bevan nen inneiin fa pali lai mai an nei a ni. Kum 1996 ah chuan natna khirh khan tak mai Acromegaly a taksa leh a hmel ti vung vak thei natna chi chu a vei tih hmuh chhuah a ni a. A pasal thih hnu kum 1994 lai vel chuan Mary chuan hna hmuh te a harsat em em a. A lan dan leh a hmel chhe lutuk avang chuan tuman an chhur duh thin lo a ni. A fate enkawl nan tiin show pakhat an siam. Khawvela hmelchhe ber thlannaah chuan a tel ve ta rawih mai a. Lawmman pakhatna he hunah hian a dawng nghe nghe a ni. Chuta rang chuan circus ah te tel chho zelin mi nuihzat bur ni turin a tel ve thin a. A fate ei tur pek nan leh chawm nan a nun pum chu mi nuihzat bur ni turin a pe ta a ni. Tichuan December ni 26 1933 ah chuan chatuan ram a pan ta a. Nu zawng zawng hian kan fate ei leh in tur pek nan chuan eng thil pawh hmangaihna avangin kan ti thei ni tih ani hian a lantir chiang hle a ni. Khawvela nu hmelchhe ber, mi nuihzat bur ni mahsela a fate tan chuan khawvela nu tha ber engtik lai mah an theihnghilh ngai tawh lo tur a ni. Pahnihnaah chuan Duthlawi Rima duh vangin Shubham Rana hi police lemah a chang a ni. India ram hi chu mihring kan tam khawp mai a, thil mak tam tak hi a thleng fo thin a ni. Uttar Pradesh-a Meerut-a thil thleng a ni a, duthlawi pakhat chu a pasal te inah a la khawsa a, a pasal hian nikum khan a boral san tawhin Muzaffarnagar lam mi Shubham Rana nen an intawng fu hlauh mai. Rinhlel a hlawh loh nan Sub Inspector anga inthuamin Dadari, Greater Noida thahna a duty angin a insawi a ni. Mahse hmeichhe chhungte hian an ringhlel ta tho a, tichuan Police Station hnai berah a ruka report in an man ta a ni. Hetia an dawp hnu hian Forest Department ah a nghet loin Kum hnih vel chu a lo thawk tawh ni awm tak a ni. Pathumnaah chuan Coldplay concert-a Kiss Cam video viral chungchang kha a ni. July ni 60 zanah khan USA rama Boston khawpui bul Gillette Stadium-ah chuan concert ropui tak neih a ni a. Hetah hian mihring sing ruksangar bawr vel an pungkhawm a, zaithiamten chawlai lawk laiin concert entu mipui zingah an kawppuite nena awm dun nia langte TV screen-ah tih lan thin a ni. Chung zingah chuan company pakhata thuneitu pakhat ceo Andy Byron leh a hnuaia thawk pakhat Kristin Cabot te chu induh hmel taka an rawn inkuah lai screen ah a rawn lang ta a, mipa zawk chu thutthleng hnuaiah lutin a tlan chhe zui a ni. He video hi a viral nasa hle a, he thil thlen hnu hian a nupui Megan Kerrigan chuan a social media account a surname Byron tih chu a paih nghal a ni. Hemi hnu hian Kiss Cam avanga mualpho American tech company Astronomer ceo Andy Byron chuan a hna atanga banna theh lut tih inrinni khan Variety chuan a tarlang a. Company chuan Byron-a banna theh luh hi Board of Director chuan a pawmsak nghal a. Ceo lailawk atan hian Pite D Joy chu dah rih a ni a. Byron leh Cabot te hi concert na an inkuah lai thla a viral hnu hian an hna atangin chawlh lak tir nghal an ni. Palina kan rawn tarlan tur chu nula lainat awm tak mai College tuala inhahhlum chungchang hi a ni. July ni khat 2025 khan AFM Autonomous College, Odisha zirlai pakhat Maju tia ko chuan an college principal bulah education zirtirtu assistant professor chuan a vo thu a thlen a. He pa hian sex a hmanpui loh chuan a subject ah mark tlem a pek tur thuin a vo tih a hrilh a. Hma laksak turin a ngen a ni. Manju hi B.Ed second year zirlai a ni a, a thiante bulah a mang an thu hi a sawi fo a. An college thuneitute hnenah a thlen bawk. Nimahsela, a hmalakna avang chuan a harsatna chuan zual lam a pan zel a. An college principal chuan amah tihhriawmtu assistant professor chu Manju thusawi a lo hrilh a, he pa hi a thinrim hle. Manju chu hmuhin a subject ah chuan a ti fail dawn tih a sawi ta a ni. July ni 12 khan Manju chu college tualah lo kalin mi tam tak hmuh laiin petrol a inlei a, a thil tawn chu a au chhuahpuiin An assistant professor leh principal lakah a lungawi loh zia tih lan nan a inhal zui ta a ni. Midangin pui nghal mah sela, a taksa 90% zet chu a kang che hman a ni. Bhubaneswar-a AIIMS damdawi in panpui nghal ni mah sela, chhan hman a ni ta lo a, a boral zui ta a ni. Manju chunga thil thleng hian mipui a ti thin ur hle a, a bik takin a kalna FM Autonomous College-a zirlaite chu an thinrim zual a, an lung a awi thei lo a ni. An pungkhawm a, an college faculty chu luh chhuahin tharum an thawh nual a, an postmortem lai pawhin mipui an pungkhawm tam hle. Politics ball-ah a chang zui a, sorkar beihna lian takah a chang zui ta a ni. Assistant Professor leh Principal hi suspend a ni zui nghal a, Odisha CM Mohan Charan chuan he thil thleng hi pawi a tih thu a sawi a. Hetih lai hian an assistant professor chhungte zinga pakhat chuan Manju thil tih dan chu a thlak a tih thu sawiin, Assistant professor thil duh hi pe mai sela a heksak phah dawn chuang lo a, engmah buaina a awm lo a ni mai tur tiin a lo sawi a. Mipuiin an dem hle a ni. Pangana kan rawn tarlan tur chu sangha mantu pakhat Tuipuia ninga chhung a tan chungchang hi a ni. Rabindranath-a hi sangha mana ei zawng a ni a, kum 24 mi niin West Bengal-a Parganas district-a cheng a ni. Kum ruk kal ta khan a thiante sangha mantu dang mi 15 te nen Haldia khaw bul lawk Bay of Bengal-ah sangha manin an thawk chhuak a. Hetia an thawh chhuah lai hian thawk leh khatah tui phone te chu rawn so bulh bulhin thlipuiin a nuai ta chiam mai a. An lawng chu letin an vai chuan tuipui lian takah chuan an tla ta a. Chutia tuipuiin a lak takah chuan sangha mantu a nih vangin tui chu a hlau lem lo a, tui hleuh a thiam bawk a, dam khaw chhuah tumin a hleuh ta ngat ngat mai a ni. Van zau tak leh tuipui cham put chauh mai lo chu tumah hmuh tur reng an awm lo a, darkar tam a liam a, ni tam a ral ta. Rabindranath-a chuan tuipui zau tak chu ni nga ngawt a hleuh tawh a, ei tur leh in tur nei lo a, ruah a lo sur changin a ka angin Ruahtui chu a lo in thin a, a thi thelh a ni. Mahse huaisenna chuan a hneh thei zel a. A ni ngahnaah chuan lawng pakhat a hming MV Jawad an tih mai chuan thliarkar pakhat Kutubaya Island, Bangladesh chu a paltlang dawn a. He thliarkar hi Rabindranath-a te lawng pilna atanga KM 600 vela hla a awm a ni. Chu lawng captain chuan tuia thil lang chu hmuhin ngun takin a en a, tui hleuh an awm tih a hre thei ta a ni. Captain chuan life jacket a theh chhuah sak ta a, mahse chu life jacket chuan a thleng pha lo hlauh mai. Mahse chu lawng captain chuan kalsan mai loin a thil hmuh awm chhun chu engkim ramri sakhua leh eng hnam nge a ni tih lam ni loin Mihring chhan chhuah ngai chu a ni. Chu mi hnuah chuan Rabindranath-a chu tuipuiah chuan a rawn lang leh ta a. Chutah zet chuan chu lawng captain chuan a lawng chu herin life jacket a theh thla leh ta a. He mi tumah hi chuan ani chuan life jacket chu lo manin crane-in an khai chho a, an chhan chhuak thei ta a ni. Lawnga an khai chho hnu chuan lawnga hnathawk zawng zawng te chu hlimin an au hluah hluah mai a ni. Heta lawng an khai chho a, an chhan chhuah vel hi chuta lawng bu pakhat chu video a lo laiin en tur a awm nghe nghe a ni. Paruknaah chuan Gujarat-a mi Pitar kum 70 mi nau a hrin chungchang hi a ni. Kum 70 a upa nu pakhat chuan IVF hmangin a fa hmasa berna ni turin nau a hring a. He nau hringtu hi a hming chu Jivunben Rabari, Western Gujarat-a cheng a ni a. Jivunbeni hian IVF hmanga nau a pai thu leh fapa duhawm tak a hrin thu sawiin a hmingah Lalo tih an sak thu a sawi bawk. Lalo hi Juvinbeni leh a pasal Maldara a te fa neih hmasak ber a ni a. Hetih lai hian Juvin Beni hi kum 70 mi niin a pasal hi kum 55 mi a ni thung. Anni nupa hi kum 45 teh meuh mai an lo innei tawh a, fa an pai theih loh vangin an beidawng hman hial. Hetih lai hian Juvin Beni hian kum 70 mi a ni ngei em tih fiahna turin document a nei lo thung a, amah hian kum 70 mi a nih thu a sawi avangin khawvela nau hring theih upa bera chhal a ni. An nupa Doctor Naresh Bhanusali chuan an nupa hian IVF hmanga nau pai an duh thu min hrilh a, risk a san thu ka lo hrilh pawhin an kal tlangpui ta a ni tiin a sawi. He thil thleng hi khawvela thil thleng khat tak mai a ni a, hetianga harsatna engmah awm lo a, nau a hring thei hi thil mak a ni tiin Doctor Bhanusali chuan a sawi zui. IVF an tih hma hian Doctor Bhanusali chuan hmeichhe chhul chu nau pai turin a zo that tawk a ngai a ti a, IVF tih hma hian Jivun Beni chu surgery tih hmasak a ngai a, A hmasa berah chuan damdawi hmanga than thi nei tir a ngai a, chu mi hnuah chuan a thi hul tawh vanga a chhul sawng tet tawh te chu nau pai thei tura tih zauh a ngai leh a, a tui chu keu thei tura siamin a chhulah an thawn lut ta a ni. Doctor chuan loh kan nei deuh a, nimahsela Jivun Beni chuan ti lo thei lo a min siam avangin kan kal tlangpui ta a ni tiin a sawi a. Amah hi an fak hle. IVF an tih atanga kar hnih hnuah doctor te chuan sonograph atangin Jivun Beni pumah naute insiam tan tih an hmu a, vanneih thlak takin a vawi khatnaah kan hlawhtling thei a ni tiin doctor chuan a sawi bawk. A hnuah naute chuan piansualna leh harsatna nei loin thlariat chhung a pai thei tih an hmu chhuak a, a BP san avangin naute thlariat a pai hnuah zai chhuah a ngaih thu a sawi bawk. A kum a upat tawh avangin thil chhe ber pawh thleng thei a ni a, cardiologist leh physician ten uluk takin an vil reng a ni. Hetia nau an neih hnu hian Jivun Beni te nupa hi an lawm hle a, naute leh nu pawh an hriselna a tha a. Kan vil zui reng a ni tiin Doctor Bhanusali hian a sawi. Thlirtuten ka channel te min lo hlut sakin min lo thlir sak thin a, inchungah lawmthu ka sawi a, ka channel te min lo subscribe sak ula, min lo like sak theuh dawn nia. Awle thlirtute khati zawng kha ni leh phawt mai sela, a lehpekah kan inhmu leh theuh dawn nia.